Fangning in nushon chuan mai khumin thu se tumlai chuan chairman chuan lo pot chat vatin thu tam a soihma in a hruai sawn tawata fangning po in midang in shat tama an hminga chhiat ai chuan ti in an mani nge in puan masak chu atum tabok lingrui nen stage a chuan lonin an project infinity chu a u naw nu tan liao liao wa ada thole ama sha jengna na lanin media ho ma chuan an nu pa in karpo chu an soi lang ta veka midang ho beng chu a ver ngal karbok anin nei na chu soirem chopni in hmangai taka in nei an ni lawa in rem siam na hmang mai maya in nei an ni thu a soi chuan midang ho chu a chhongin news a po chuan chhualo bik ni hlawin an phunga swaw swawa fangning chuan soizom le in an bul chan dan chu chutiang chu ni ma se tuna chuan anin kar chu danglam to in anin kara hmangai na dik taka pian to thu te chu an soya nu padang men anin an reng to thu chu lingrui po chuan lo soyin fangning chu engtika ma akal san don lo thu chu asoya media lam chuan zo na tam tak nein poisa manga anei thei chu mangai na ani do nem ni ti an zo chuan fangning chuan mangai na hi eng angin nge in te khin ka shelawa ma se mi zong zong hian thil kan du chuan chan anei thina ni lom ni ka pasal hian ka suma du chuan ka nei zong zong hi atan ka phal veka kein kabula om turin ka du ve thunga ti chuan kanin kara mangai na alo pianga ni mai in ko pui kha du chan in nei ve thawang chu ti ro ti a zot le tin borak po a chaham ham viaw hadam takin an function po chu an zo fel thei ta shambok in lama fangning le Simon po in bia in Simon chuan lingrui chu arin lo thu soin anin nei na chu arem ti pui lo thu chu asoya ma se fangning chuan annu pa in karani a midang thu soya angai poimo ber lo thu chu soin achang ve tlata Simon po lom lo viaw ma se lingrui chuan fangning chu annu pui ani a anin kara mangai na chu an pom pui ve lo ani po in anta na changkai ber lo thu soin in ron lo tur chuan shelin fangning chu akal pui tadaya Simon po athin rim ve hle lelama chairman tanu pa po lawin hau ve in fangning nu shon chuan fangning chu thiam lo chantirin chhungkwa abma wang chuan a ang bor bora chairman ni ro in rem siam na po ni se anin hmangai towa atok maya lom ati osam et wangin Mrs. Lu chu lung oi lawin function la ya arun shwashan wangte chuan a ang zui bor bora ifanu ba khi ngai veni nei hleinem thilpoi takhoi ma se en liam sak zela keile ka fa pa ve chu mishang angmai min ena tuna kan fa pa akal bawa dan poi tum lawa fangning zo khi kalbo tum ni se tiang hian I thlir mai mai ngem ati ton to na chairman chuan fangyu chu adu wang renga kalbo ni in dan adu zia po a hre chiang ber tu ani zia chu soin athin rim ve hle bok Mrs. Luero in fangning fui por wang vekani thu chu la soi shamin alung oi lo hle boka kan fa pa in kan chung kwa mol phawin min chwa lek leka vo ina nangin boina ti pun lun zonga khot sagi tum le boka mi nok sak chu an chianga ni lom ni ati khum le salwang chuan Mrs. Lu chuan ngai ko yin noksak min tia minning to ni mo ti zong chuan thula in a chap ta hiala chairman in a soyom zia la koilo tura a shilpon omzia omlo bok nen an borak chu a pik ve chu na fangning te company chuan infinity vorlar nan le fakna shooting nei na tur boy puin lingrui te khwa chu an thlanga lingrui po in fangning in asom wangin chol in siamin na thok ho kalma chuan a hmun en kwal turin fangning in en chuan an lo han kalma sabok an in kara tha in apa ngai to bok nen nu patuak thar angmain chol hmang angmaya in nga in khwa te chu fangkwalin an hlim dun hle a zanlama po hun hlim om tak man tumin an borak chu a romantic lai tak chuan kongka kikin an ron ti boy le ta ka wang chuan an lom lo dun lutuk kongka an va hon chuan tangpingi alo om renga an pahni chi a an zin dun tur chu rem tilawin a sha dwal dwalin alo zoi ve chu ni in
an room pia chia in ngat ve in fangning ten engma an ti theilo nan bang chu soundproof ani lo thu te chu soin an bang ruak chu a hnot chaw le veka ma se hun rei tak nuwa chutyang hun an nei wangin ti bo mai phal lawa an han be veng yal pon room le lama chang chuan pathian la play in tangpingi la chuan alo ti boy ve sek nen an plan chu a fe le ta veka amu ta po chuan cheng thei lawin fangningi chu a thutum bura tangpingi la in an pahnia thla fal tum lo za chuan an kalna apianga chuan azoi kwal ve zel bok tangpingi live stream lo en chin tu pakhat chuan lo zoi ru in a thla te chu alak ruk sak thina tangpingi chuan hlau hle in ti dan tur sha lo wang chuan a shat ma sak bera fangningi puina chu adil ta topa chu pa chu man chhuakin an khoi deuh hlaka zan lama lingru yan free clinic abwa saila yin fangningi le tangpingi chuan in tur dom dunin tangpingi chu an roma chuan a chat thla lingrui poron letin an roma tangpingi a omve miau wangin pon lama chance nei turin an chuak le a ma se chu ta po chuan tangpingi chuan aron ti boile ta tho alo rui bok nen chhun lama thil thleng wang khan fangningi chu ngai na tariawin lingrui aya adu to zok tho te chu asoya lingrui chuan apan hnai tur chu alo danga fangningi po mei chenu zem chi ni lem lo ma se nu em chu ati thei bik lawa tangpingi thu soi chuan alwa ka pothial bok an roma chuan tangpingi chu shwain an mut fel tir le taringota an pani chuan ti in anin case don lai tak chuan tangpingi bok chu aron chong vai le ma se lingrui chuan puana khu makin enga ma ngai lo chuan lungchim takin anin fop ta vongvonga atuka tangpingi a har chuan zanlama thil thleng ngai twa le tin fangningi laka chuan a khosak dan chu a zak thar hle a aruk thei ang bera anin lama ho tum chu pon lama chuan anin mule ta tho lingrui chu a na wangin akal masa a fangningi chuan tangpingi ho tur a thla ve thung bok ti tur ala nei ve lo wang chuan lingrui ya skol kalna hluite chu fangkwalin asu no tam tak chumi thla sakin a hlim ve hle a lingrui ya coins pek phoratum chu alo bole dai ti a sha chuak le chia tangpingi a puilai khan alo thlau dai ti chu a sha chuak le nu a azong kwa le ngal vat bok ma se a mu zo lo wang chuan lungnur takin lui kama chuan akala lingrui ya holamin fangningi a coins pek chu alo mu ve thunga fangning bula chuan kalin fangningi po in an no panlai chenga in shia an ni ti chu sha chuak ve ta vekin an no panlai khan lingrui yan fangningi chu le khazir angai saklo em chin wangin azir tir china apa aboral nu khan chung ko har sat na wangin anin kom zoi to lawa chuta chuan fangningi chuan an har sa ti sheve in apoi sapek chu atuma ma se lingrui chuan anin sha jengnan coins pakhat cha chu alak sakbok fangningi chuan apuina zongzong wangin nakina apui let ve tur tho soin kan upathuna chuan pasala kanayang che ti in alo in tempui vek boka fangningi chuan engkim she chunga asoi lo chu lingrui chu adem der ve lek leka lingrui chuan fangningi chu asum wang chau ni lawin anau panlaya a thian nu kha ani ti a shat ba ka in ne somna kha apum sak lawani chuan pasal kha ne tum ru bok nen mi padang anei sana hlawang ani ti chu asoi ve boka ti chuan an pani chuan anin kar chu siam thale zwalin anin nei phale ta sota khwanu ro ninge in sha in anin tong le chu an hlim dun hle bok an company lama changin na thok ho po chu an local ta ga chuan shooting nein lingrui le fangningi chu a ol samjok nan modela mangin an pani po in nuaman ti ve hle a fangningi chuan kol dongin company lama boina an to wangin rang taka le turin an ron kawa an product zor chwa chu an soi ang ni lawin a material an man chha thu complain na an don nual thu hi an lo soya fangningi po in thil dang ngai ven lovin an let ve le a boy pui ngal char char bok lingrui po in an na zom ni chuan lekha dongin Germany ya medical zir zom le tumma adil na approve na lekha hi alo ni a hun rei tak alo boy pui to ani wangin a hlim ve viawa
fangningi angai tua chhoi ro chuan a hu phur viau thung fangningi shil sheve tur chuan a office lam chu apana ma se company lama boina apun lun zel baka an har satna athuk em wang chuan fangningi ril ru ha zia le thorim zia sha in a ril ru lo lak pen sak le ril ru ha na dang siam sak chu adu lo wangin a shil du le talo bok har sana to la ya kalsna she em wangin a interview tur po chu cancelin online interview chu adil ta ringota an lo rem ti ve ta hlau bok le lama fangningi te po boy chau tu tulin an company chuan tlak chhiat lam chu apan ta hiala shareholders ten meeting kau hialin fangningi chu midangin an rem ti lo chunga infinity brand siam chhuat ti lui tu ani wangin mo phurna la turin an ti a vote la a atam zokin adin hmuna changa bang tura an ti wangin an zinga share nei tamber chu a ai o turin an rat ta boka company shareholders lian berero anrin lo tak ni in secretary gao airfan kha alo ni a fangningi po in abei sei lo zet thil a shat wang chuan a chhong ve hle afala anom nu chuan airfan chu in puangin fangning u boral ta bial pani in a u boral ma khan in nei chep to in mundanga kalbawan tum lai ani a ma se fangningin a birthday ya a modu tat wangin a u khan apana a boral pha bok nen a ril ru chu alo na ve hle a fangningi chu a u boral chana pu in phubalak tumin a hnuaya chuan alo thok char char hi alo ni ruwa man na fel tak neya nailui hi alo ni boka atumber chu fangningi chu athil nei zong zong lak saka sheom taka siamani thu soin a company changa bul achan tur thu chu asoya fangningi po in a beisei lo thil hlir a shata wangin a chhongin a uboral chana pu ani chu a ril ruana zwal hle bok airfan la chuan a sheom tor angchia kha tor tir ve nge tum ru viau bok lingrui po online interview in ma se alak lo lain fangning in lo bia in a odik lo em wangin interview po ngai sak thei lowin fangning mutur chuan a chuak ta daya fangning office of thlen chuan fangning po in thil thleng te shilin an project infinity po airfanan adin munalwa lumta ka chuan a cancel sak vek thu te chu a shila a ril runa chu lingrui po chuan a thiamang tokin a hnem ve bok fangningi chu kalsan she zwal hle in Germany ya akal na tur po chu a cancel ta hiala an director a shil chuan an director po chu alo lom lo hle a career sang taka vor thei tu a hnol chan chu she thiam lowin anu chu a be hiala lingru yanu chuan fangning wangani ti sha thiam ngalin fangningi chu a falin a bia a har satna to chu a sha thiam thu soin ma se nu ve thawani a fa pata na cha adu miaw wangin fangningi chu lingrui bia Germany a kalti tlang tura a rilru ne saktor chuan ngen hiala fangningi po in lingru yan chu tiang thulian tham alaka azep chu a chhong ve hle ma se lingrui chu alaka changa kalbautir ero a phal si lo lingru ya mahun angai to ve tho bok nen a rilru chu a boy zwal hle chuti lain company la chiat lampan tul tulin an CEO tharber gao airfan la in malak na ala nei si lo fangningi chu airfan mutur chuan thin rim takin akal le ta ringota a thoha na le a hun tam alo se na tlu chemai tur le mitam tak na chan pha tur chu angai ngam ngang lawani airfan chuan lo chong elin a ma a selwang zo ka ni thu chu alo soya infinity po a u mingin hlan ma se ama du thu sam zo ka ni thu te khamizan khan a u kha abulakal turin ngen lui tat lo se tuna po aladamin hun limom tak manga chungkwa andin hial to tur thu te chu soyin khat yang cha khan tuna po lingrui chu ama sel takin akianga apot betlata a career le adu thu sam kong zo theilawa asiam thu soin fangningi chu mani ma sel tak ba ka ni lo thu chu a soi khum ve mak
fangningi po beidong le ril runa zetin in lam chu apana apa mu in apa bula chuan thil tam tak ati swal thu le a u boral chana apu na zong zong kha ati diklo zo ka ni thu soin a u boral chan dik tak chu ama zo ka ni thu chu asoya chairman chuan omdan chu alo shathiam lo hle fangningi chuan khamizana a u tax zan khan apa in amuto nuwa anin biak na kha amuti a sharinga a u anlo changve don ti po shathiam vek ma se a u angaya amu chak em wangin shelo derin a u chu amuluya khata khan ka u kha in lo chang don ti shilin lokal le lo turin ka shil thei renga ma se ka tilo ka ma ka sial em wang ve ka ni ka u abaurala keima wang ve ka ni ti in a in thiam lo tho chu asoya a chap hiala chairman po chuan khongai hle in ama thiam lo zo ka ni thu le fangningi wanga baural ani lo thu te soin accident wang liao liao ani thu te chu asoi po chuan fangningi chu a in thiam thei chuang lo apa chuan hun kal to chungai to lo tura shilin tun hun man me ka ril ru pe zok tur chuan a shila engkim chu ama thiam lo vek ani a afate adu anga en kol zela tuma andu dan za sakna changa shelo le alo ngai to mi alo chu a in chhir thu te chu asoya afanu du dan le chak zong po ngai sak du lawin adu zong ringo ti turin alo siam china tuna chuan company chu akuta omta lo ro rawa adu thlanna za sakin a thin lungin ti tura ati le adu le chak zonga ke pen ve to tur chuan a shila engkim bul chan na chu ama ti dik lo vekani thu soin room chwa sana tum chu fangningi chuan pot dingin lom thu a shil ba ka in en kol thatur chuan a cha a chairman po alunga cheve hle lingrui nen an apartment lama ho in lingrui in lampana ho mek nen chuan in tok che in fangningi chuan a top nan ni om tak tur chuan kwa vong vong in a hmangai thu chu a shil mol mola lingrui chu a hlim viau la in fangningi ero alung chhia in a chap tur chu a in sum sham sham thung annu pa chuan zan hun nuam tak mang donin zan la ya lingrui mutla in fangningi chu in a chang chuan a chuak ta daya zinga lingru ya har chuan fangningi chu akya nga alo om to law room chu lo ra khwain fangningi bungrua le thalak zong zong chu alo bo veka rang se ta thawin fangningi zongkwal ngalin room chu a chwa sana ma se fangningi chuan an konchak le coins a pe khanu che in azalen to tho chu alo nu chha boka lingrui chu man mo zetin fangningin ina chwa san hlatma chuan zong tur chuan a chhuak ngala akal na thin ni ya asha sang sang ba ka an company thleng chuan zong kwalin ma se khoya ma mutur omlo lingrui po chu fangni kalna om tur angai to in chutia akal san thut chu atwarin she omati ve hle a